Sangar Khothir Bung Som Parukna Ziek tu Chongamar Tual Cheng Khua Han Chu San Nu Chuan Ngulata Chu Man Mo Takakal Zelin Tlai Lam Zan Ria Chumhun Vela Chuan Kolbem Khua Han Luta Zan Khat Chau Riek Tura Mi Ina Han Mikhual Top Chu Han She Dewa Wangin Khua Chu Paltlangin Ram Noya Ria Buk An Sualta Zan Ria Chometan An Sarep Kente Chu An Han Siam Sok Soka Zan Ria Puar Taka Han Kilhau Nu Chuan Mei Pui Chepin Thil Engemo An Soya Ngula Chuan Darzi Kata Chu Selam Le Kolbem Khochan Chin Ten Zota Darzi Kata Chuan An Siatang Ang Chu An Han Silvea Darzi Kata Chuan Khoi Naite Kan Niawang Hian Kanin Kalpo Na Sa Ma Se Sa Le Ral Bai Na Lamai Ro Atu Lamma Ma Hi Kanin Pui Ngai Lem Lawani Antia Ngula Chuan Trong Sang In Mang Sia Abuai Thak Viau Lau Mo An Lau Tivata Darzi Kata Chuan Kan Kholama Hian Pai Te Trong Thiam Manom Nuala Chutiang Bokin Kolbem Le Selama Po Hian Lusei Trong Thiam Manom Ve Thau Boka Ma Se Soyang Deu Khan Abuai Thak Na Chin Chu Atam Khop Mai In Mu Thiam Vak Lau Chang Po Kan Nei Zeu Zewani Ahantia Zamua Nga Chuan Thi Sen Chuangai Khopin Boi Nei Nei To Em Arontia Darzi Ka Chuan Chutiang Em Chu Kan La Tok Lau Baka Heng Khua Te Hi Khote Tak Te Han Ni Loma Kan Lal Van Ne Hian Thurual Pui Dang Malau Nga Bok Nen Minti Boi Ngam Chi An Ni Lawatin Ni Ahantia Chuta Thang Chua Ma Chuan Heta Chang Hian Khoi Lam Nge Kan Pan Zel Do Na Rontia Ngula Chuan Ngau Pa Kholama Kan Kalanga Zingkar Kan Chua Chuan Chokma In Kan Thleng Mananga Cham Khomuang Lawin Kan Tlang Le Ngal Don Nia Ngau Pa Khua Chang Chuan Kholian Khua Kan Pan Lenga Kholian Chang Chuan Kan Kholam Panin Kan Kal Toang Antia Reivak Lau Han Chut Le Nu Chuan Mut Munte An Rem Tangala Atuk Zing Khovar Ma Chuan Ngula Te Chu An Thau Sang Sanga An Buk Pia Lokalui Te A Chuan In Phi Harin Reilau Te An Han Chu Khomuang Leka An Buk Level Te Chu Tifaya An Mei Chem Te An Leibi Nuin Ngau Pa Kholam Panin An Kal Tangala So Macha Zet An Kal Le Nu Chuan Ngula Te Po Ngau Pa Khodaya Anom Le To Ngula Chuan Darzi Ka Nena Chuan Khua Hian Reilau Te Kan Lom Khomuan Loka Ngai Nia Ti Tur Poimo Deu Mai Kan Naya Antia Thang Chua Ma Chuan He Khai Nang Ni Berin In Ti Chuan Kan Hiel Ngam Nang Alau Tivara Ngula Chuan Kan Chung Te Han Tlok Lok Kan Du Mai Nia Arei Lawang Ti In Ti Chuan Ngau Pa Khochunga Chuan Lutin An Kal Lama An Thlen Na Pitling Te In Lam Chu An Pan Ding Tangala Pitling Te In Han Va Thlen Chuan Somi Khan Luka Her Otin La Alau Her Rat Rata Chutia Ngula Te Melan Muta Ga Chuan Makti Mel Takhian Ungula Te La Ni Rengin Kha Khoi Lama Kal Tur Nge In Ni An Lau Ti Thuaya Ngula Chuan Somi Hei Kan Zin Kha Kan Ron Hong Le Chia Lom Khong Hinu Le Nau Hi An Tilet Ngala Somi Chuan Han Thing Lak Sa Han Zuk Phur Lokani Kha An Ron Ho Har To Lawang Alau Ti Thuaya Chuti Lai Chuan Zamua Nga Chuan An Kal Lama An Mau Chik Sa Kom Chaka An Phau Sa Hen Vel Pa Chuan Ngula Hei Kan Chung Dal Tur Po Aroma Ma To Ni Hi Ma Se Asoi Sakanuam Tok Vel Nin Ka Sia Ahantia Ngula Chuan Somi Nena Chuan Somi Hei Kan Cham Man To Don Lawa In Chung Dal Tur Hi Kan Zaranga Kan Kal Le Mai Don Nia Ahantia Somi Chuan Zan Khatal Cham Ve Ula Kanu Poin Amule Chak Thu Cheu Kanu Poin Amule Chak Thu Cheu Soya Alautia Ma Se Ngula Chuan Kan Damanga Kan Laula Zin Le Fau Dona Lom Tuna Chuan In Chung Dal Hi Kan Han Zar Photange
อารับจุงนางลายซากระดาคาตุยาลาววัดเสียตัดเซหันตียสอมีปอจวนทุดังไซโตลาวินอินชุงละมาลุจูอันรัวงาละงูละเละจมัวงจวนอันิบเตปุยเตอันหันดาทศกสกะงูละจวนดาร์ซีกัตเนนะจวนเฮยอินฮีจุงดาลกันหันคุลกังะกันกันเละงาลดอนเนียอันหันตียดาร์ซีกัจวนกูตะตำเละกันทอกเจ้ามาติงันิมายะกันเลาจาร์ปุยังเจ้าตีไปอินไอเตปุยเจ้าอันดาทเวมายะติจวนงูละเละจมัวงบากะดาร์ซีกัจูอินจุงอันกายชาวะทางชัวมาจวนหน่วยละมัดจังอินอันมมองอังเตอลาวเปเซละไม่ทายอินจุงะทางวาลเลียนชัดเทลทอลปฐุมไลไม่อันหันลอนจูอาจจะเละลุยไม่ชีนะไรวักละวะจวนจุงดาลจูขุจวินชัตกินนันเซปะอินชุงละมาฟาร์ดอนเตเซียมินเลมาผัวนางลุยเดวโตเตอันทักเวกะอันจอเฟลนูจวนอินชุงะจวนอันหันชูหาดัมเลเรียสอมิจวนตุยสิกอรอนเปกวลดันดนะงูละจวนสอมีเฮยกันกัลเลงาลไม่ยังไงโดนะอินูเตคะมินเลาเบียกมอลดอนเนียอันตียสอมิจวนงูลอินชุงะลอมทูไซดานตูร์โปกะเชลเวกะลอมันไม่จักเดวตักจวนอันตียสมัวงจวนไกนี่ตักฮีเนียลอมนี่กันจุงะอินเชเอมากันเลาจินเลหุนะจวนกันโคลมามินเลาจุยเพยตอุลาช้างนุยวาร์จุงจวนหันตียสอมิเตชุงกัวละปุยเซลจูจากวิวมาเซละอินลำไงตัวอนัตเตมวางินหลายลำเบเลียงบุญหุนเวละจวนงูละเปจวนเงาปักหัวจูอันชัวสันเลตาเงาปักเขากดชัวอันเข็นจวนงูละจวนละตักมายะเขาประคัดลังฟ้าไม่จูอากุดจุงจะละกอปะจวนอุดาร์ซีกโซตะโคลาลังโซกันกัลนาตูร์โคเลียนขวานิโซกันเลากัลลำขจวนอินซาลีเวลายันนี่ยตูน่ะจวนอันพุงเลวิวตังขขัดจวงไล่กันทั้งเบาเสียอันตียงูละเวกจวนไว้น่ะจวนกันเข่งมันโดนโตละวะจานินะตุยไว้ลุยเรียกินนักตุกจะมาเป็นเสตะโคเลียนขวาจูกันบันไทยตังอันติซาร์ซาระกดชัวอันดินซอกนูจวนอันตุมรำลำปานินอันกัลตาเซละจันเรียกิลหุนอมเวละงูละเตจวนตุยไว้ลุยอันเข่งคลาลุยจูได้กายงาลินโคเลียนรำละมาจวนเรียบุกอันสวลตาบุกอันสักโจจวนดาร์ซีกัจวนงูละจันอินจูจันเรียจอมเมตูร์งาลิมนาร์ซอกยันซาเตียงอุลุยซาอายคาดลอมมาเลอาหันตียงูลันอาชานมาจวนจมัวงจวนนวมกติจงตักไม่เชื่อกันเหล่าเสียมงาลังเหล่าติวัตาดาร์ซีกบกจวนทั้งชัวมาเฮียนโซเหล่าชุนเสละมิดังจงอินสังหากันมันังอันตียติจวนไม่เชื่อเตอันเสียมจอนุอินงาลิมมันตูจงอินตุยไฟลุยจูอันได้จันตาเลมาลิทุกเหล่านาลายเดวเละสวระติจวนอันวักกัวละงาลิมลุงบาลเลียกะเหล่าบกเล่ติจูเจ็มปุยจวนตุยชูงะอันหันซาดบุงมกเซลมายะไรวักละวะจวนงาลิมไม่บ้ากะงาวกเละงาเลร์เองมาจัดจูอันซาดลุมตัวนวมมันติตาลุตุกจูจันเรียจอมเมตูรนีติเรงไงตัวเราเฮียนให้ปอตีนอันตลานกวลจักเรงะอาลุยละมิชิงได้ดาร์วักเหล่าอาลานิบกเนนอันซาดเนมตะเลมายะลุยปุยจุงะจวนอันนุยริเชลซูลไม่เละงาลสุติยาสังหาอันสามมลลายจวนดาร์ซีกัจวนเฮ้ขายฮิดูตอกเตียงอูกันจันเรียเมตูรนิค่ะอาตามลุตุกต่อเฮียลังอารอนติชัวคลอลมายะงูละจวนกันเรียบเช่นไม่ดอนเนี่ยให้งางี้จะปอกษัตริย์ลุมนวลไม่การินอาอินอันเหล่าตมะอันตียะจมัวงจวนลำลาคัลตูนิลาวิลซองกันซาจันขัวชักไปยังมเลฮาวันนวมเอ็มวมันีอารอนติบกะดาซีกจวนบุกละมาอิคัลพอตังอุไกปอให้กากปัวนักต่อไม่
การิงดปอหิกันเมเสงเหล่านะสาอังอรอนตียติชวนอันบุกรำปันจูอันรบตังหาละบุกอันสุขเข็นชวนทางชัวมาจูอารมณ์เฮาเหล่ามายดาร์ซีกับชวนอันเอาจุลุยดุงขอกรุมชวนอันเอาตะวักมายไรวักละวะชวนอันบุกขังลำปังจังชวนทางชัวมาไงไม่เฮียนเฮตาเกาเมไก่ปอให้กล่าวซาดลุมนัวต่อไหมอันตำเอ็มเละงาลอารอนติลุงมายงูละเตจูอันนี้เอ็นะอันนุยริงตาดาร์ซีกับชวนอาวานเฮาไม่ตะเกโอกันเรบไม่ดอนเนี่ยอาเรบนัตูร์ลำอีไงตัวไหมเตียงอันตียติดชวนอันไปใส่อายตำสังหาหันมันตากวางินตุมเล่าเดวินเอาอุร์นัตูร์หันเสียมตามมลไหมสังหาอุร์นัตูร์หันเสียมมลลายชวนทางชัวมาจูหูรวมเฮียนเราแข็งแวลลมายเอาเต้นสังหาเรบนัตูร์หันเราเสียมมลลายันมุจวนนุยจงเฮียนอินเรย์กัติเรงะอินตุยลักโลนิโมฮารอนตียดาร์ซีกัจจวนอันสังหสาลุมเตสังเอลนาบุญชวกมลปาจวนให้ฮันเอ็นลาไอโจเซนันอีเลวฮีข้านังปอยน์ฮิลารนักซุยเลงาลอาหันตียอาเรบนัตูร์เตอันเสียมจอนูจวนงาลิมตีเลวสังหดังจงจูอันเรบลาดุลมายงาลิเมโรจูมาบูรินอันซุมลัวไมอันสังหเรบเตเละกวลปาจวนงูละจวนการินอาอินกลาวสัตเนมมันกันวัดไลดอนเวอันตียดาร์ซีกัจจวนขัดยังเอมาอัตมขกลาวริงไหลเนมมาเลยเสียงกลลาค่ะเกจุงปุยเตียเตียนันดุมรูนลมไม่บกเสียขับงาเบลขัดชุมลัวมายหันฟอดกจากมังอารอนติเวียทางชัวมาจวนกันโฮเลละมากันชูมังานิไม่ลมนุยชอจุงเฮียนเหลาติเวบกะดาร์ซีกับบกจวนชูมินวัติละไอวัดเตียงูกริลตรามต่อเตเนียตีไปอินไม่จูอัฐมชะเศร้ามายอันจอมเอเซียมอมินโนจวนจังเอลนาเฮียนจออันหันบุญวุมทูร์มายอัลไลนอร์กวอินอันสังหชุมจูอันหันบุญชัวกะอัตลอนสุงไมอันสังหชุมมารจับปุ่มอันทากเละจีจูจังเอลนาจวนอันหันเม็ดซ้ำนกะตูมาโปอินเบมังเลาจวนอันลิมตังเฮกมายอันโซเลจอมเมจูอันไอไฟเปียกเละงาลอันหันไอคำเมวจวนลุยกำมะลุงปุยเงงจวนอันชตุงฟาร์ไมอันทะเลฮักชีนะอันปวดลุตุกวางะดุลตัววุดปะจวนงูละจวนกริตตมัลไม่เละให้บากปวดเฮียนกะลอมง่ายเลวอันตียาจำวัวงจวนกะลักหำลาวนียฮารอนติจาวะอันนุยตะเกียลอมไม่อัตุกละมันกลนาลำเรงไงตัวเลวจวนอันสังมันจูจานไรตักแข่งนันอุระจันลายอาร์ควรหุ่นเวลาจวนอันมุเฟลเวทให้เจ้าวันนี้อัตุกจิงขัวเลววาร์ปอจวนงูละเตจูมันหมอเลมเลวตักจวนอันอินเสียมาอารนาวนางลายปะจวนสมัวงจวนกกกันตาง่ายโดนนี่ฮิอารอนตียดาร์ซีกจวนเสียเทียมเมลวตักไม่เฮียนยังเงกกจูอารอนติหูมายงูละจวนลุใส่เฮาจวนบอมรางหินตียังไกนี่มาเฮาจวนกกกันติชีนาลอมอาลาติวัตาอันนุยเละดาระงูละเฟกจวนกันขวาจวนกันเรลนาสวิวโดนเจวเนียอารอนติเลียทางชัวมาจวนลุใส่จงอินมังเมวนังอันลาติยางูละจวนมารนำเวกันเนียลุใส่จงเทียมจูเต็มเตเจ้ากันนี่นุลาหินริมดูนี่ปอยน์นับวยทักเดวังอาลาติซัมตาดาร์ซีกัจจวนกันดูซองตักเตอันอมันอิซองอินอาติดานเอามายังสังหารเตค่ะกกะจวนทุนิละอีกลถวยแตงูอารอนติเลียอันอินไปเฟลนูจวนคอเลียนคอลัมปันตูร์จวนอันกัลชวกเลตังอาลาชูนจะฟ้าคุณเวลาจวนงูละเตจูคอเลียนขกดชัวอันดิ้งวางต่อไหมทางชัวมาจวนให้คอเลียนขกดชัวเฮียนลุงดอเลลุรุเราตักเนียลปออาลอมละวะอารอนตีย
งูละชวนa khodin na ala rei hlei nem ma se phung velan soyang main an pung thu rani hi kho chung kan han lut manga aro puidang da in ti ve via wang ngan tia zamuang a chuan ngula nula khai tlo kol do ne maron ti zawa ngula chuan ani takemo zar kimikha ka tlo nge chunga yang kan vain kan kaldon nia alo ti wata ti chuan kholam panin an kal le ta ngala khuwa han valu chuan in thar ding halawom le nual to mai an kalam ai ma khan khuwa chu halo zo bel to ti ngula chuan sathai main darji ka te unau chuan chu tiang khopa kholian chu an la mu ngai lo wangin pui hian ti ema ma se tuala no panglo in fiam ho chuan lu sei chong an man lo wangin darji ka mak ti chuan ngula hne na chuan ngula sai lo lal na khuwa ani lomi eng chong en man hi an ti ta phong maya ngula chuan haral te chong ani kha ma se lu sei chong po an sha thiam vek haral te chong chu kei poin ka sha thiam lo alo tia ti chuan kho chung fangvel pain zar kimite in lampan chuan nan kal ta zela darji kale thang chua ma chuan silai han puta wangin khomi te chuan nan loen shek hloma ngula te haula an leitling hlom em bok nen mu nom tling tham man ni reng boka zar kimite in an thlen ma hau chuan zolbuk po pani lai mai an kalpel tawa a khorau puizia lir mai chu an soi phei zela zar kimite in an vathlen chuan alo re thap mai ngula chuan an kom chaka tang chuan inome ma han tia chu vele in chung lama tang chuan mai che pakhat thian ome lo lu jau alo ti thuaya ngula chuan a thian te na chuan pona hian min lo ngak lok ula kalau kal le ngalang ti pain lu ka chuan zar kimite unau chuan puan an lo ran mol maya chutia bei sei lo tak maya ngula mel an mu thuta ga chuan an phi cheng maya thatlingi chuan ngula izin ho khan min ron tlo mi lawania kau hne na khan min ron tlo nge in tiam khani sia alo ti zat mai zar kimi po chuan I thu tiam angin yom lo hle mai kha khoilama ngei jin le dona alo ti vea ngula chuan ka thu sei hi inoi po ka ring chi lo ma se hei uzar kimin min mu nia kan jin kha tuna hian kan ron hong chawani khuwa kan cham thei don lo wangin karon tlo kwal chawani hi an tia zar kimi chuan tunain hong chawmo kawan oi lawe o khongai thian pa po kha han tilea ngula chuan pon lama son midang ne na noma kalle ngal kan duwa ma se nangma ni ron tlo lawa han kal tlang kha ka du to lawani an tilea chuti lai tak chuan zar kimi pa lalin kalpo alo hong chi mai ngula mel an mu ta ga chuan khai ngula idam me mo hei kan chung ko hian I chan chin kan soina sa thin te nia pona mi te khi I thian te mi han kaulu ta che aron tia thatlingi chuan kapa ngula hi kan khuwa ron kalin zan khat po cham lawa kal le ngal mai tumani chumale alo ti panga apa chuan a poimo deuh te pon yang chu reilo te tal han thua dam ri se nang ni point thembu te kha loda fil re teu a han tia zar kimite una po chuan an thembu te chu da fel molin ngula point a thian te chu an kaulu ta zar kimi pa chuan ngula te chu zutui tling te an sia chu saka ngula chuan an vazin nan thil ton zong chu sai chan chin tel lawin an sil fai ta veka an khualet le wata chul na chan te po an soi ta veka a soi zo meu chuan zar kimite unau chuan ngula te chu an ngai sang ru tariau maya zar kimi chuan chu arukin pasal thra hilo ni rengani mo aron tia ngula chuan ni te suai kan van nei wang liawalom a han tia darji ka te unau chuan ngula le zamuanga chu an han fak vel bok nen
อันลิมตลางเลมายะซาร์กิมิเตปอชวนงูละจูเจลเบตละตันตุมตะเลมละวะไรเฟไม่อันชุดนูชวนงูละเตจูอันคอลัมปันตูรินอันกัลเลดอนตาอันกัลมาชวนงูละชวนให้ขอเลียนคัวฮีอาเราเลียนตะเลมายะอินวันปุงจักแรงเวอันติยะซาร์กิมิปากัลขมาชวนนี่ให้อินจังอะไรไม่กันนี่โตZolbuk po pathum lai mai kan nai to sin hetiang ma kan pun sakhi kan ring bik lawa aron tia zar kimi pa bok chuan tikhan tluang takin vakal ta ula rem chan vele in lozin le thoi don nia an tia zar kimi te unau po chuan lozin le thoi turan du thu chu an sil sam chi mai ngula chuan sathiam takin Hei, kan thian te thlapa hian kalozin le mai thania an ti zawa zar kimi chuan darji kan hena chuan ron hruai lui nge yang cheu o an ti loma ti chuan lim takin anin thenta kholian khuwa han chu asan nu chuan zamuanga chuan ngulawan nei zia hi o khatiang nula mel thain an han thalel ngoi mai chekha aron ti hluta darji ka po chuan ni mole khawang khana niang atira po in chhunga kan lo phal velo ni aron tia ngula chuan in va ho mai take o kai niang hi tunge min ngai ve tak ang ni alo ti maya darji ka bok chuan ngula an pa ber po za lem hleilovin an ngai thu chen soimol mol khania oilo phal chi vanisu aron ti lea ngula chuan unawang chen kanin enalom induani chuan malak dan kalau ngai tuange nui chung chuan an tia zamuanga chuan ateulo kaini kanom ve ti pon shelo nangma chen thlur bing chea alo tinang nanga thang thuama chuan chu zamuang ilungoi chiamang nange alo ti ngala zamuanga chuan anula puitling zia lo lu tu kalom alo ti lea ngula chuan thildang isayang nula buaya ringot mai ahan tia te chuan thudang soi chungin lungthulian lam chu an pan ta zela ngula te chu tlai lam nitlak ma hre chuan kholian ram chin lani si thingdol ngoa an kallai chuan an malam hring chong rilong long thom an seta kholian tlangwal sapelaram wa kan ni ringin an ngai sak vak lem lawa thingdol nga chu asana luite pakhat an kan don lai tak chuan ngula te chuan an lampana lokal te mel chuan mu theita an han en chian nak chuan pasal tha sanale an khotlang wal pakhat thi an lo ni reng mai chutia ram palai lenga an hanin mu ta ka chuan an phul lut maya pasal tha chana chuan ngula tan hena chuan in thang rai tak mawangin in chanchin ngai ven turin kan lo kalani hi kan lo beidong man lutukani a hantia ngula chuan kan bei seilo lam dain thila kala lo mole hei sai u darji kale thang thuama an ni hi thilom dan chu kalpain kan soi pheidon nia hantia pasal tha chona chuan dam takain lo hole reng chu lo me sai po avalom don hantia darji ka chuan kanau sai chu adam thamo alo ti thuaya chona chuan dam thalu tuke in mel mu chuan amange mo ati hial taveang ikal thuai tengu antia anjin narama an thilwaton te soisel chung chuan lungthuliam lampanin ankal le ta kholian le lungthulian in kara zan khat an ria nu chuan fere san vela ngula te chuan an khokot chu an thleng towa pasal tha chona chuan reilo te kan thulo kanga ha damin khuwa kan lu don nia an tia chuta darji ka chuan haral khatalung puilian tak pathum lang thiang rual mai kopa chuan so laya lungpui pathum ding somi in khoming puchan nia aron tia ngula chuan ani deuh ber mai song lungpui kara son puk pakhatawma sai le kan lal han lo thu ruk na pawni nge sin alo ti thuaya
darzi ka chuan kanau chu kawahan muchak to ve o alo ti le a ngula chuan udar kan kholama hian aum lente in phal lo mi mawata na lo hual rutu pon mai thaya nui hak hak chung hian aron tia darzi ka chuan phal lo tur chu om lo ve ma se kan kholama lo let phot sela baka khual ra lain tir liam ringot zong ma fu lo thine mai alo tia raivak lo han thut nu chuan kholam panin nan kal le ta lung thulian khua han valu chuan alo mu to piang mai chuan ngula le zamuanga kha in lo ho to ni mo in wathang rei ve tin chibai han lo buk sap sap loma ngula te po an thang bo rei tak em awang chuan mi khual taria wain hriat na te po an nei nge nge ni ko thlera chuan kaltlang zelin ngula te in lam chu an panding ngala ngula te in an zu khen chuan sai chuan thing ngalawe kar maya sain ngula te aron mu ma chuan ngula chuan ring deuh mai hian sai chu ka hilodam thamo an tia ngula a hriat vele sai chu lo hoi chuak ngal wata a u darzi kale thang thuma han mu chuan lung chetakin a chap ta hom mai darzi kale thang thuma chuan an farnu thito hia lan ngai nungdama an han muta chu an vaku avong mai tuala chuan reife mai anin ku khoma pasal tha chona chuan sai in sum sham teang khai in chung la mai lu tang u miang an ti ta ka chuan an vai mai chuan in chung an lu ta sai a travel vaka wang le ngulate an lo ho wang ni pa fomin an thenom khoveng te pon lo da farmaya pasal tha chona chuan thilom zia chu alo shil mol hloma ngula chuan apa mela mu mai lo wangin sai hena chuan khonge ka pa hi kal le tinan zota sai chuan thang enin nakal lokani kha alo hong trep tonga hantia chutia han boi lei lai chuan zamuanga chung te po an lo thleng ve a zamuanga po anin lampanin a phei ve ta ngala pasal tha chona po chuan om zui reng arem lo ti hriain ngula te hena chuan hei in lo thleng ta boka keipo ka wa hong to nge zan lama ka lo leng don nia tin nakal san ta midang an ho vek nu chuan sai chuan a u te chu tra khum hom renga a u darzi ka chuan sai atok to e hei kan lo thlen to hi an tia sai chuan ka u damakanin mule hi karing to lawasin amak e mai ti na trap zui le a thang chuama beidong chuan sai du tok te khai hei ngula po iti shil hai zo don alom thilom zia te hi han soi hawila aron tia sai po chuan amit tui te shrufain asam te an zial thasat sata darzi ka chuan sai ngula ten hiladam thu minan shil khan kan lo oi lo na samaya nei dulate khan i thi thu miran shila khokar te a hlat tham deu wangin ngur khuwa kan lo thlen chuan i thlan ni om tak min lo ko muani kamini atang kha chuan i thita kan ngai mi mai lom kong tluanin iladamani ti hi karing het bur ngam lawa i mel ka mu kha chuan tharau muta hi la kain ngai ani antidap dapa sai chuan ka u ka chan chin chu soingam poni lawe nakina kala shilang cheu kanau than puya damamo mu thuai ka van sak takem maron tia thang thua ma chuan than pui chuan khatia hi boral tamai kharing theilawa dama hilom kharing tatani ngulaten idam thu anron soipo khan ani chuan thudik anga ngai ngal mi maya local ve chala tumna in khokarte alat thamawangin kan lo hruai du talawani tuna chuan ka farnu te khual rala pasal nei turin ka tir to ho lawang anti veya chuti lai tak chuan ngulapa puchal liana thangen po alo honga ngulate an lo thlen to thu kong laka aron hriat to wangin lim takin aron phei hi lo nia ngula chuan lo be ngalin
sai u te po chu an mer sia tir ngal zunga sai chuan au te nena chuan ka u hei hi ka pa ni hi midang tu main minam pui du lawa min mu sit lai po ka thlawang hau tlat tu ten ni hi an zinga ka om thei van nei ka in tia sin an ni hi om lo sela chuan kum khua in kanin mule ngai to lawang ti in ai nit fai renga buchal lian chuan sai khatina nom ngai love hei u te pon lo thleng to lim taka om tur kan ni zo ka sin trap to te su khai a han tia sai bok chuan kapa in chunga hian lom thu soidan tur po ka selo in tan ti thei nei vela zong kanun na thap meu ngai po ni se katlan chelawang an tilea puchala chuan ka fanu ka hrialom tuna chuan nun thar duom tak nein lim takin yom to don ani a han tia boruak rit lutuk chu chodai tumin ngula chuan kapa i thangen chu yok mialem ipte puila apur ve alboxia halautia apa chuan ni take kha sazo karono khamole athau thavia wang aron tia ngula chuan apa ipte puya changa sazo vakhai chu pa chuan avatui don ve udara te lo thlen lom nan ar talangai don love an tia darji ka chuan mai cha chuan naktuk zinga kan tal thawang arsa ai lovin hon katum hlainem alo ti sam eta ngula chuan arte hlir kan pumchum don nia kha lovin ko mula hei kan chome turi ka vapuange ti pain sazo chu pon lama akai chuak ta ngulan sazo hapo mol lai chuan in chung lama chuan sai te unaw le puchala chu an lovin koma darji ka chuan hei pachal ngula hne na tangkhan kanaw sai in chan chu dan chu chip chiar takin kan lo hretwa tuna mit ngein kan ron mu thei hi in zar liawani in tan hian eng thil nge ti sak thei cheu kan nei le an tia puchala chuan sai chan chin hi lung chia thla khop maya hetianga ama kan lo en kol taringot po hi thil mak tak zongani thil khen dan tur hi tu man kan selok lawa khuanu ruat te po ni ma na keini om lo maila ama en kol tur hi siam tu chuan aruat molin karingani kei chuan sai hi ka fanu angin kaina ngula poin aunaw nu angin ama kan lo en kolawang hian eng thil ma kan phu thek lo kan du bok hek lo tuin nge afanu en kolman thil don bei sei ngai reng ni antita thang thua ma chuan pachal kan lom thu soina nga min ngai sak mai aniang chu in tan kan ti thei to kalom ti pain aipte puya chang chuan thi engemaw za hi ron phorin ngula pa chu pe ka han tuma ma se ngula pa chuan adu tareng reng lo maya anin nor thin rim talek lek mai le ngal a to pa chuan darji ka ta chu an bei dongin pek lui han tum tabik lawa puchala chuan sai hi ka fanu angin ka en ka ti kha khongai takin khang ka chu hon le rau an tia darji ka ta chuan lom thu an soimol mola reivak lo an ti nu chuan ngula poin sazo chu ro fai sa vekhian ron khai lu ta a thau mom sur mai le ngala chu mini leng chuan khoya ma kal lawin anin kom hawa chu tiang reng a hun limom chu an tong khat viawani zan lama chuan sazo sa mein zanria tlai takin an kil hawa zanria I khaman thu tha dam lai chuan darji ka chuan ka pachal hei rei tak om thei kan ni don lawa remiti chuan naktik lama kan kholam pana kan chu mai ngai don ani a han tia puchala chuan khai in kholamain chung ten sai mel muan chak viau toang sai hi kan nena om len turin du viau maila a thei si lawa khokar hlabok nen arang lama kal khachu a thalom kaya rem ti nala ka ngai love alo tia darji ka bok chuan thildang dai han soi taila voin lama khan ngulate an thang rai chan kha kan lo soi lawa in ngai thachak viawin karingani an tia sai chuan eng thil nge thlenga
nula veyan nayam mi aron tivata darzi ka chuan nula lampo ani thawa ma se thil dang dewani tin ngulaten tual cheng khuwa poiral laka an chan chu dan zong le an ma ni poin liam pui an tor tho ta chu an soi vek maya chu tiang thil an han hriat meu chuan sai le puchala chu an chek tlak maya darzi kan a soi zo chuan sai chuan keima wangin ngulate an thi pha tre pania boina kawa han siam hnem take o indom kun nga chung hian aron tia puchala chuan sai thin hi chu o a chhezong hlir hian thil thlir ngal thina ngulate po ral bei thei khopin an tlang wal ve ton ina ni chu nakina phei chuan tunain sa poin ala hliamang chu mipa hani hi alo tia sai chuan lo thipal ta se kata na seom tur zia hi ka chung ten kadam ti pon selawanga chuan kadam chungin kain thiam thei don lawani ala ron ti le sama ngula chuan noi chung hian hei damin kan lo ho to hi ingai tua thui ma mai alo tia chutia han ti mol lai chuan pasal tha chona le zamuang apo an lo lut lol mai zan rei tak thlenga in komin leng honar khuan zo nu chuan ngula te chuan zalbuk lamariak turin darzi ka te chu an suaita tikhan bung som paruk na kan lo chiar zo le ta ni